Helpline TV channel lo thlir thin tute zawng zawng te insafai in ka lo lawm leh cheu a, tun tumah hian video thar nen ka rawn leh leh ta a, subscriber zawng zawng te insafai a in lo hlawk pui a in lo tangkai pui tlan leh na tur thil kha tun tumah hian i rawn sawi leh kan tum ang a, hei mitin a kan mamawh chhuak tha tak hi tupawh in neih kan duh vek a, chumi khami chu a van thluak e chumi khami chu rilru van nei e te kan ti a. Khang ang i thluak deuh mai ang chi kan awh em em thin kha tun tumah hian engtin nge kan neih thei ang tih kha rawn sawi kan tum leh ang a, hei taksa mawina leh hriselna kan ngaih pawimawh ang vak hianin kan thluak hi no nal reng i chak chak vak reng maw i khatiang tura kan enkawl kha a pawimawh em em mai a, chuvang chuan i thluak a lo hrisel a a lo chak vak thei nan a mamawh chaw a i chawm leh enkawl loh chuan i tar hmain hman tlak lo vah. I chhuah tho tho ang tih kha kan han sawi duh a, tar thlenga thluak tha tak nei duh chuan i thluak kha i enkawl that ve a ngai a ni, mifing tak ah i lo ni dawn a ni i enkawl that phawt chuan maw? Awle, a rei lutuk lo nan thluak tha tak nei dan tura chu engte nge i lo en a ho ang ule. Awle, thluak hi mithiam te chuanin chem nen an lo teh khin fo kha a i hrem tawh mai thei a hre lo mai thei a, chem hriam tak pawh hi i tah zel loh chuanin rei lo te ah hman tlak loh chem bil takah a chhuak leh thei tho a ni. Chuvang chuan i thluak pawh khanin tah hriam kha a mamawh reng a, i taksa a infit nan gym ah kal fo emaw khatia ang exercise chi hrang hrang i siam sak thin ang deuh khanin i thluak pawh khanin harh vang tha turin a insawi zawi kha mamawh em em mai a, chuvang chuan thluak kha lo sawi zawi fo thin ang che. Chuvang chuanin ih lemzia lam mi tui chuan milem mawi tak tak zia tum te ah puzzle chi hrang hrang maw thluak an sawi zawi ang te chuan mipui thluak sawi zawina lam ih eng nge intihsiakna a tel ang chi te hi chutiang atan te pawh chuan a tha em em mai a, chuan zingkara. Thil maw lehkhabu han chhiar emaw thil han bai hat ang chi te heng te pawh hi chhuak sawi zawi nan a lo tha khawp mai heng te hi ah chin than atan a tha hle a ni tih te kha ni leh ta se dawt leh chuan awle taksa chetna leh thluak hnathawh hi an inzawm vek a regular exercise siam hi thluak cell te hianin an ngei em em a. Thluak a ti tha duh a, morning walk ang chi neih te hi a hlu em em mai a, regular exercise lak thinna hianin taksa cholesterol a peih avangin taksa a zangkhai phah bawk a, rilru a ti zangkhai em em a, thluak a no dal duh em em bawk a ni tih te kha a lo ni leh ta se a dawt leh ah chuan awle thluak hrisel nan pawh hianin taksa peng dang ang bawkin ei in tha hi a tul em em bawk a, ei in tha an tih hianin. Kan rilruah satui hnai tak tak te a lo lang mai thei a, amaherawhchu sa lamah chuan omega 3 fatty acid pai tam sangha lam te hi tha a, chu lo chu tui hnai tak tak an tih chi ah hi chuanin thluak ti tha tu hi an awm mawh em em mai a ti mai tiang an awm tlem em em mai a, chuvang chuan khatiang lam sa lam pang lo deuh chi. Hei thei pil sak lam chi te ah olive butter leh thlai hnah rawng hring lam chi ih mizo ten kan ngah zawng tak ti mai thei ang hei ang te hi sa ai mah a ih ei uar pawi lo zawk a ni a chutiang ei tam chuan i taksa pawhin a hrisel phah ang a i thluak pawh harh vang zawk dawn a ni chuvang chuan hei te hi lo ei uar ta la a dawt leh ah chuan. Awle mithiam ten an sawi dan chuanin an zir chiahna ah chuanin rilru rim rilru hah ih stretch ang chi nei thin te hi ih kha ang lo pawh dang dang nei thin teh ang chi hi an thluak pawh a lo chak lo duh nge nge a ni awm e rilru hah lam nena inhnam hnawih ngaw thinrimna rilru kawi thinchhiatna ih stress chi hrang hrang te hianin thluak hnathawh an khawih pawi thei bakah taksa chenin nghawng tha lo awm thei a. Rilru lam natna, psychological disorder leh lungna, heart disease chenin a thlen tir thei tih hmu chhuah a ni a. Rilru natna te, thawh i pikna te leh a dang dang te i neih chuan pai reng lovin a tir leh dan tur ngaihtuah vat la. Pathian thu ngaihthlak te, tawngtai, zai rimawi ngaihthlak te, midang hnena phur inbun ruah sawi chhuah te ang chi te i lo uar thin dawn a nia tih te kha ni leh ta se. Awle tawp berna chuan. Awle, tui taka mut a pawimawh zia kan sawi tawh a, mut kham hi thluak hrisel nan leh chak vak nan chuanin vitamin pawimawh ber a ni hial awm e. Kan muthilh hlan hianin kan thluakin hna a thawh that theih nana a mamawh em em. Ih hormone te taksa in a lo siam chhuak thin a. Chuvang chuanin thluak tha tak i neih zel theih nan khanin zan mut ngai pawimawh la. Doctor te sawi thin angin a tlem berah ni khatah darkar sarih atanga darkar kua vel tal mutna hun lo nei tum ta la. Ka khanin i thluak thang zel tur leh thluak tha tak nei reng tur lakah khanin a tanpui dawn che a ni. Awle, he video hi i lo hlawkpui a, i lo tangkaipui a nih chuan subscribe button tih kha i la click lo a nih chuan lo click ve la, chuan notification bell kha hmet in all tih kha lo click leh la, video dang tha zawk i lo chang leh thin dawn nia.